โอเลงไงทตูเตจิไปเลเวกุเลมันลาฮิยันลัลรัมปักตาลัลอินโจปุยตักมายาจวนลัลฟปาปัสริเตจูอันเจงาอันจิงาจวนอันอุปังเบรจูอปาจวนดวดเบกินอดิมโดยเอมาจูวางินอาเจลเบกินอาทิลตีเวนาเปียงอาเจจวนอาเจสวาลเริงไม่ชีนันนีตุขัดจูอบินตันจังอาอวัตโตจวจวนอาอุณาปาปนิเตจวนอันเลวฟิยมเวลาจิงจิบายเลกาอุณาปดวดวอินละมาเตเองทิลเงอิติเวดอนนิจานลำเตอิมุตุอิคุมเตอดุบชะโตเกมเลอาเลวตีอาปะคัดจกจวนจุงเตจูกันเลวไงตัวบวยเวอังไงเรียงเลเนมกับป้าฟับดวดบีกันนี่อังอินกับป้าอินอันนี้เตจูอังไงตัวเฟลเวกเลงเงยังอาเลวตีเวเลอานุยบอกจุงอินอันเล่าจูอันกัลสันตาอาลัลปปาจวนอาอุเตจูช่างงำเหลามาเซลาอเมลันดานจังจวนอลุงโอยเหลาเลนีจีจูอาเซียเทียนีจูลัลฟปานเอาปังเบร์มิงจูการตารนีอินอันอุณาวจิงานเอาปังเบร์อันยีวังจวนอาปาจวนอดวาดินอังไอตัวบิ๊กเจงาตุขัดปูอันอุณาวตุกจวนอันกิลเฮาไลจวนลัลฟปการตารมาอาจูเตจูเชียโลเตจวนอันรุนละสนตาได้มายาลัลปปาการตารจวนลุงโอยเหลาเมียลตักไมเลอุยเมียลเจ็ดไมเฮียนอาเลาทีเริงาจู่เชียโลจวนเลาเชติยามินลัลปปาการตารเนนาจวนมินเชติยามชามังเจลัลปปาการตารอิตักษาอาเลาชิเซียจกนดูรินอิปาอินตูเตอบิกตักเซียมดูรินทูมินเลาเปโตตละตันนีจูวางินอิปาอินติตูรามินชิลังินการุนติมายานีอาติอาติจวนเจลาเตอาจวนลัลฟปการตาระตูรินตูดังอันเซียมจูอันรุนดาเลตาอาจู่การตาระจวนจากลาวินอาอุนาวเตนอันทิเลยังจูเวอาจากมาเชียโลเตนเนนาจวนเฮฮิจูกจากลาวานีกาอุนาวเตนอันยังฮีเวกดูอันนีอาเรนทัวเกตจูก็ชิเซลชัสซาเจงอลมอันยังฮีมินตีเรไม่รู้อาเลวตีอาอุณาวปาเตจิงปะคัดจวนมาเชียกันยังฮีเวเนจวนอิปุมคานอภัยโดยเจ้าเวดอนลาวชินนังเตจูอิเดอร์เดบไม่ซีอาเลวตีอาการตระจวนลุงโอยวักเหลาจงเฮียนกระเดร์เดบิกลาวชินโมเลอาติเนียนี่ไม่รู้จูอาปาทูจูเนียลเทอันนี้ตัดละวางเงินลุงโอยวักเหลาจงจวนเชียโลเตียนอาตานาตูระอันรอนเซียมสักจูเวตานีตุขัดจูจิงอันหันโทจวนลัลฟปาการตาระตีเหลาลัลฟปาดังจงเตจูกัลพัลเลานารมากัลตูรินจันลายะลัลินาจังอันสวารุเวกทูลัลจูอันรอนเชลาลัลจวนติงลัลฟปาการตารังเฮียนลัลฟปาดังจงเตฮีอันฟินเวเทมียเหลาไม่นีอันกัลนาตูมุนจูอันจินอันนิโดนมียลาวานียจูวางินอันมานีจูวัชันชวกตูรินกัสิไปจงเตตูนาฮิยันตีร์ชวงงาลังเจอูอาติอาจูเวเลลัลฟปาการตาระจวนเกมันสิไปเฮาเตจูกับว่าเฮาวังเงอาเลวติวัตาลัลจวนมาเจตียอาเลวสวยลายจวนลัลฟปาการตาระจวนอาจงลายจูโลปจัตินกับป่าสิไปจงเตจูกันชวตีร์เวกตูรันเนลวังอาจัดเวเจ้าอันกัลชวกตูรันนีกะอุณาวปาจงเตดินหุ่นละตะกะอันติงเรียงอันนี้ดีเชริงจงจีอินลลินาฮิยันกะเลาชุไม่เทบิกลาวานีจีอินลัลเนนาจวนอาสวยเลตาลัลจวนกัลเลาตูรินอาเทตูปินดังมาเซลาลัลปปาการตาระจวนอาทิลตีตุมจูอาตุมรูมาวางินลัลเมียวโพจวนตีไงนะอาเชตลาวาติจวนการตาระจวนสิไปจัดเวเตจูชวายินอุณาวปาติฉันชวกตูจวนอันกัลชวกเวตานีกัลพัลเลานารำกัลกงจูอากิโกยินกงดิกตักจูเชียชันอาหารเซมาไม่รู้จูลัลฟปาการตาระจวนกงดิกตักจูเชียเทจิงตตาอันมากงปันนีเลวจูอุลุกตะกาวังนัวจวน
ding lam jok chu a u te kalna chu ni ti a she thei ta a sipai ho hne na chuan ding lama jok hian kan kal tur ani ang ding lama hian ka u te hnu chu ka hmu ni ti in a han soya ma se sipai ho tu ber chuan lal fapa kar tara thu soi chu alo oi saklat lo maya engtin nge athu soi hi kan rin ngam te lulang ni ani te chu lal fapa duat em satlia ve mai mai kha ni a engti kong ma in a u te hnu chu a chui thiam mi a lawang alo ti a sipai dang pakhat le chuan ni e chu dik ani ani rin thu ve mai mai hi zui tu rin hun po kan nei lawani keimani in thutluk na chu isiam jok tiang u alo ti vel le a sipai ho tu pa ber chuan ni e chu dik ani velama jok hian kan kal tur ani ang tia soin sipai zat ve ai tam jok ma tur chu a hruai sang ta dai maya sipai no pang te ton hriat po la nei velo te chau chu kar tara chan om chhun an lo ni ta ni lal fapa kar tara chuan an thiam lo po ni san lo ve ke hi lal fapa ni mai ila min zui ngam lo ani mai alom eng po chu ni se ke mani ho chau po hian kan ti thei ve em ang chu wangin tu na chuan ikal to phutang ule ati a ti chuan malam pan chuan an kal ve ta chela hun engemaw chen an kal hnuwa chuan kul thim le re thuap mai nelom lo zet mai hi an hma a chuan an va hmuta a lal fapa kar tara chuan he ram hnuai hi a zau em mai chi a chu wangin ka u nau pa te paruk chu so kul chunga chuan anong nge ti engtin nge ka hria thei ta kang ati a chu thu chu a sei zo man chau ti a chuan an hma chuan ke te dum hi a ron zuang chuak hlol maya lal fapa kar tara hne na chuan chu thu chu i she du ni chuan so kul kong ka nula chu i va zot mai don ni a ani chuan i thil hria du chu alo hril thei nge yang che ti in a soya chu ke te chu ama le ama chu in hmel hria ti rin a soi chhun zom zela helai hmun in lo thlen ma hian lal fapa paruk te kalo tok to a an vai chuan thasui an nga hmelin an chak mel em vekani ti in a soi le ta a lal fapa kar tara chuan chu rin hlel rual ani lo chu alo ti a i u nau pa te chuan ka tung thei ti an hria chuan mak an ti em a min ring hlel lek hial zok ani ani na taka chuan he ram hnuai le zo kul te keima thleng po hian doin athunun te le an chia tuar tu te ve kan ni a chu milian thinlung nei lo tu chu zo kul chunga chon chengin a magic te chu thil thalo ti nan a mang thin ni in i u nau pa te chuan an nga ya chu wang chuan thil dan tik tak chu hre chiang turin so kul chunga chon an va in an lut ta ni nang po hi kula chon vakal vela kong khara nula hne na chuan i u nau pa te chan chin chu i zo to mai don nia ti in lal fapa kar tara hne na chuan a soi le ta ni ti chuan ke te in ti tura shilang chuan lal fapa kar tara chu gul om na lam pan chuan a sipai te nen chuan an kal ve ta a kong khar bula chuan dingin he kong khar veng tu nula hi ka be thei angem ti in a han awa chu vele chuan nula pakhat magdang lam tak mai hi a hma chuan aron dinga keima hi imi hmu du chu kani e aron ti a chu nula mel mak tak mai chu a hmu chuan lal fapa kar tara chuan makati in arap deuh em awangin nunglama chuan a han tol hnung dora he kong khara hian i om ti na em ni ti in chu nula chu a zota nula chuan ani na taka chuan ke hi parwa kani a ti pal thil thu in he kong ka hi ka chu pala chu tatang chuan kong khara hian katang tatlat mai ani khong a in nang hian min tran pui theyangem i hma local u nau paruk te hne na po an tran pui na kalo dil to a an ni chuan min tran pui nge tur thu po an soya ma se kul chunga chuan an ni ho chu an lu hnu in helaya hian an lo chuak le ta reng lawani an chunga po chuan thil thalawa thleng ve ta ni ka ring an khongai thla khop mai ti in a soi le ta ni lal fapa kar tara chuan u nau paruk te mu an ni ho chu ka u nau pa te an ni nge don chu
chu milian thin lung nei lo pa chu ka hne ngei don ani eng wangin nge ka unau pa huai sen tak tak mai te chu alo shen be ni achunga po chuan thil thalo tak ka thlen tir ve nge yang ti in thinjim tak mai hian chu nula hne na chuan a soi ve le ta a nula chuan I thu soi chu ka hnial ho lo chi a mai ro chu I unau pa te chu thasui nga le mi chak tak tak mai ni in an rual chuan sipai rual engemaw za tan ron hruai boka an ni po chuan milian pa chu an hne thei lo ani chuan engtin nge nang le I sipai tlem te chau te hian in hne thei bik te lulang ni chu wangin rem hrian na dang kan man mai a thain ka hria alo ti a lal fapa kar tara chuan ni chu adikin ka ring milian pa thinlung chu kan zong mu thei ni chuan chu thil chu ka unau pa te ne na in thleng pui turin an hne na chuan ka soi don ani chuan nula re lo te min lo ngak lok la nang po hi ka chan chuak nge yang che ti ka tiam che ni ti in a soi ta a ti chuan milian pa thinlung chu zong turin kar tara chuan chu kul chu akal san le tari ani aman mu to ke te khan kar tara te chu lo tan pui le in milian pa thinlung an da thatna in te takte omna chu a ko mu ta a so puk chung chang so ama po in kalo she to thina ma che helai muna hian atak nge en turin kalakal ngai mi a lo thung ani so puk chunga chon tui chun chua a oma tui chun chua chunga chuan barak nu omin varak chuan abu a obreng thina chu abu hnuaya chuan thingrem omin a chunga chuan milian pa thinlung chu a om ni in an soi ani mi ten an soi le zel dan chuan chu milian pa thinlung chu lak tumin so puk chunga chuan mi huai chen tak tak te pu ahma po in an local ve fo to thina ma che tu ma an la hlotling ngai mi alawani ahma in helai muna hian kalakal ngai bik mi alawa ma che helai mun ka thlen ta ka chuan thil engemaw danglam riau omin ka hretlat mai ani ti in a soi ta a lal fapa kar tara chuan chu eng thil nge ni ti in a lo zot wata ke te chuan so puk so ka hria to hnu ni ang tlating ka hria ni ma che chu thil a thlak mai ani eng tin nge mo ka hria hnu te ani te lulang ni eng po chu ni che tu na chuan ka kal to phot mai ange du sakna ka hlana che tia soin chulai hmuna tang chuan akal son ta ni ke te akal liam hnuwa chuan kar tara po chu ama chuan puk chunga chuan avalut ve ta a puk chung chu abalin alo hlui to em maya a chunga bungrua zong te po chu han en mai po chuan an hlui ve thokhat hle to ni ti chu a hria the ngal mai ani ti chuan kar tara chuan tui chun chua bula hren chula in akonga chuan a hanin vet kwal vela shui mor le lam chu tui chun chua bula chuan ton betin a chunga chuan azuk wai thlata ni tui chun chua chunga azuk len thlak chuan varak chu tui chunga hian alo hleu kwal vela chu varak chu abua chuan alo omlo wang chuan kar tara chu alom ril ru hle maya so varak so tui chunga chuan a renga ne chuan bom chunga milian pa thinlung chu ol samte in kala thei mai don ani hi ati a chu vele chuan varak chuan awo chu lo hria ni takin alama chuan aron hleu phe ngal pata kar tara chu awum ta a kar tara chuan lau em atlan chepa hian bom so ka du mai chawani bom la tura local mai so ka ni sin ti in a au chula chu varak chuan kar tara thu soi chu she thiam ni tak mai hian kar tara chu be chui tum lovin a let le ta a kar tara chuan chu varak ne na chuan milian pa in ka unau pa parukte min man sak vek maya milian pa thinlung chu bom chunga chuan a ni a mi ten min shila wangin chu a thinlung chu ka lak sak the ni chuan milian pa ne na chuan ka unau pa te nen chuan ka in thleng pui the mai ka be se wangin helai huna hian ka local ve ta top mai ani ti in a soi le ta ni varak chuan ani chuan enga tinge tira tang khan chu tiang chuan i soi ngal mai lo ni alo ti a chu varak chu atong the ni ti a han hria chuan
kar tara chuan mak atita em enga tinge heng lai ve la ram sa ti hi an tong the zel mai le ati a varak chuan ke hi ram sa ka ni hlei nem helai hmuna cheng thin pu solomon a en kol tu ka ni a kum tam takal ta khan heng lai ram ve zung a hian doi thiam swal tak mai in hmangai na ho em tu chuan ro a jela solomon a chuan nula hmangai tak mai ane ni ti a han sia chuan solomon a laka chuan alung oi lovin a thinjim ta em maya anni chu an chia lo in solomon a chu million em maya a chantira anula hmangai po chu ramsa a chantir ve boka chu mai po chu du tok lovin solomon a chuan hmangai dang anei le thei to lo na turin a thinlung po chu alak sak ta bokani chuti lai chuan ke po an bula chuan ka ve a doi thiam pa chu lo dan katuma ma se ani po chuan amejik manga min lo be vele in varaka min chantir vele tani kumjei lo te kal ta khan chu doi thiam swal tak mai chu abojala ma se tun thleng pu in an chia chu hli alani chi lavani solomon a chu million tak ani to wangin he puk chunga hian alo lut ve thei to chi lava ahmangai chu zon mule tumin thei to pin azong kwa reng thina ma se khoyama azon mu thei tak si lawa wangin thinjim na le huat na in alo khat zo ta a midang te chunga po thil thalo ati pha ta fo mai ani ti in kar tara chu ashil ta ni lai fa pa kar tara chuan ani chuan million pa chu mi swal alo ni mia alo ti na ni mo ke hian a thinlung chu pele le in mi tha tak ani le theina tur chuan ka chan pui do na ni a chunga thil thleng te chu poi ka ti pui hle mai alo ti a ti chuan tui chu hleu ka in million pa thinlung omna bom chu avalata a tui chun chua tang chuan chuakin chu puk chu a chua san le ta a ti chuan kulama chuan kir ngalin kongka chu a han ki ka nula chuan kongka chu lo hon sakin chu kul chunga chuan alu tir ta ni lal fa pa kar tara chu bom chu pom chungin kul chunga chuan a pen lut ta a million pa chuan thinjim mel em mai hian alo mel khui maya solomon a chuan ahma chuan bom chu avada a million pa ne na chuan chian pa nang hian jil runat na hunrei tak chung ilo twar to ni ti kalo ria a chu wangin tu na hian itan I thinlung chu karon lak let sakta che ni ti in asoita a ti chuan bom chu lo in hongin a chunga tang chuan million pa thinlung chu aron chuaka million pa lama chuan thlok phein million pa taksa chuan alut le ta a chu vele chuan thilmak tak mai hi lo thlengin choble chilin million pa chu mishing pa nga ya alo chang le ta ni chu ta tang chuan doi thiam swal tak mai an chia zung te chu hli in alo om ta ngal veka solomon a chuan lim em mai hian tuna chuan keima dik taka kalo let le ta e keima kan le to ni ti in aw chula lal fa pa kar tara po chu ngai sak zui lovin kul chunga tang chuan man hu em mai hian atlan chuak ta dor maya jam hnuaya chuan tlan zelin rut ka hmangai rut khoyangei omle ti in aw pa zel boka ruti po chu mishing pa nga ya alo changlet vele to a solomon a oshiat vele chuan a umna tang chuan lo tlan chuakin solomon ka hmangai solomon tuna chuan mishing pa ngai kan lo ni le ta e ti in lim em mai hian alo loma an pani chuan an hlim dun em a lal fa pa kar tara po khan solomon a chu lo zui ve in an bul chu alo thleng ve to a nula hne na chuan nangma hi ke te khai ni te ro chuan solomon a hmangai chui ni ti na ni mu doi thiam pa doi khan ramsa a chantir mai cheba ka hian isya na te po ati bo vek to wangin I hmangai solomon a po hi isha chuak zo talawani nge yang puk bula min shwai tumpo khan isya to nu ang ni in isoi je ngani ati a chuti lai chuan varak po kha mishing pa nga ya alo chang vele to a an bula chuan hlim em mai alo tlan pa in tuna chuan an chia chu hli anita e kan va in
tuna chuan mihring pa ngaya kan lo chang le vek ta e aron ti a lal fapa kar tara u nau pa paruk te le parwa ti po chu chulai hmuna chuan local ve in an vai chuan Solomon ale ru ti te in hmangai na chu an ron lom puya chumi hnuwa chuan lal fapa kar tara le a u nau pa paruk te chu lal in lampanin hlim takin an ho ta ni lal in an thlen hnuwa chuan lal fapa kar tara u nau te chuan kar tara hna chuan an mani chan chuak tura alo kala wang le a chan chuak ngei boka wang chuan lom thu an soi hloma an mani ang chuan kar tara chuan ta shui nei ve lo ma sela a hmangai na thinlunga wang le a huai sen na wang chuan aron chan chuak ta ni ti sia in an ngai sangin an za to hle ani